Awle, thlirtute chibai leh vek ule, vawiin February ni 18 2024 a ni a. Nizan mai khan Combined Competitive Exam 2024 a tling thar te chawimawina leh lawmpuina programme kha buatsaih a ni a. He programme hi Zonet bul tum leh buatsaih niin ka hria a, nghe nghe in a. Tin he hunah hian Chief Minister Pu Lalduhawman a telpui bawk a tin fuihna thu te pawh a sawi a. Ka ngaithla chak tawh a ni, ka la ngaithla bik lova kan ngaithla ho vang a. Chumi hma chuan lawk sin a, Pu Lalduhawma hian ama pualin i i ti mai ang, channel lo nei reng mai a, i subscribe vek thei la tha in ka hria a. Mizoram mipui zawng zawng ten kan Chief Minister a ni a, ka tih chhan chu tu tu te emaw kal tlanga an chanchin kan hriat ai chuan ama chanchin emaw a thusawi emaw sorkar kalphung te pawh a ni thei ang. Chutiang chu a channel kal tlang ngei a kan hriat hi chu a rin tlak bik tur a ka ngai a, chuvang chuan ih a siamna pawh hi a la rei lova subscribe vek thei ila a tha in ka hria, kan ngaithla ang. Pu Chairman leh State Organised Service a tling thar te leh an chhungte, Zaina local khawm zawng zawng te inzavaiin lawmpuina chibai ka buk a chu. A bik takin differently able persons atangin eng emaw zat hmel kan hmu a, kha khan ka thinlung a khawih khawp mai. Kut beng pawh a ring bik a ni. Kha khan challenge nasa tak min pe a, mi tam tak tan beiseina thar a hawng niin ka hria. Tin, Zonet chhungkua te chunga lawmthu ka sawi duh a. Tiang ang an buatsaihna chang an hria hi a ram hmangaihna rilru atanga lo chhuak a ni lo thei lova, hei hi an vawisawm tihna lai a lo ni tawh a, thangkhat lian dawn lai a lo ni ta. Rawn chhunzawm zel se ka duh khawp mai, hei hian thangthar te zinga inelna rilru thianghlim min pe a ni. Pathianin hnamah min siam a, ram min pe a. Hemi enkawl hi kan kutah a awm a, Pathian min siam dan phungah hian mihring mai ni lo, chia leh thahriatna nei lo ramsa thleng pawhin a ni a, ram enkawl leh venhim hi kan ko va tla a ni. Zainah hian kan ram enkawlna hna pawimawh tak thawk tura lak thar te inhmel kan hmuh cheu hi kan lawm a, kan thlamuanpui cheu a, Mizo hnam tan inpawimawh a ni. Sorkar hna kan tih hian thenkhat tan chuan eizawnna a ni mai a. Mahse nangni erawh chuan chutiang chuan in ngaihtuah satliah ngawt thei lova, kan ram pum huapin ngaihtuahna in sen a ngai a, rilru zau input pawh a ngai a ni. A hmasa berah chuan Pathian ṭihna nen in hun hmang chho ang che u. Chapona lakah in veng ula, Pathianin chapona huatzia hre reng ang che u. Mipui tana thawk tur in ni a, mipui innghahna mipui enkawltu in ni. Inngaihtlawm takin hawihhawmna nen hna thawk ang che u. In dinhmun a sang telh telh ang a, in inngaihtlawm poh leh mite thinlungah in lianin in ropui tawlh tawlh ang. Mipui an dawr dawn chu a, mi harsa te te ten an rawn pan ang che u. Chung mite enkawltu ni tura lak in ni a, in hnathawh chhan te an ni. An dinhmun atanga dinhmun tha zawka an lo din ve theih nana an beisei innghahna in ni tih intheihnghilh ngai suang che u. A dawtah chuan hun tha in nei lai leh in la naupan deuh lai hian UPSC lam thlir tel rawh u. All India Service hlutna leh tangkaina chu sawi tam ngai lovin kan hria. Dik taka sawi chuan ram leh hnam chhan nana tharum nena chet lak vak ai chuan All India Service lama kan luh tam hian kan chhe vela miten min hlau zawk a ni. India ram mipui maktaduai tel kha Civil Service leh Police Service tlem te hmangin British khan a control vek thei a, kum 80 vel a awp bet thei a nih kha. A lehlam zawnga sawi chuan state hrang hrangah Mizo zirlai leh hnathawk te an han kal darh a. Harsatna an tawh changa an belh leh an thlamuan thin chu All India Service te lo awm te an ni fo. Central sorkar hnuaia kan lan dan leh thil kan tih theih dan level pawh hi heng service kan neih dan hian a hril thui khawp mai. Chuvangin in thlen chinah duh tawk mai lovin hma sawn zel tum ula UPSC lam hawi ang che u. Mahni khan. Delhi-ah kan kal a, kan Finance Minister bulah thil sawi hreawm tak ka sawi a ni. Mizorama kan Rural Bank Recruitment Exam-ah hian Mizo kan tling thei ngai ta reng reng lo a, hnam dang kan tluk lo a ni. Zahthlak a ni. Hnam dangin kan rama thaw an duh mang bawk si lo va, chu chuan harsatna min thlen mek a. Mizo te bik tan Special Recruitment Examination min siam sak turin ka dil ringawt mai ni. Zah theih a ni lo. Chu chu min tih hlawhtlin sak pawh ka beisei a. Amaherawh chu Special Provision tih tih mai hi kan sim a ngai. Kan in expose a ngai, thliar kar kan chhuahsan a ngai, India ramah khawvel ram zauah mite ruala ke kan pen theihna turin a bik a enkawlna dil reng lo tura kan ṭan a ngai khawpin ka hria. Chungah chuan hruaitu tur in ni. Ṭhangthar te hi in van nei a, lehkhabu ṭha in hmu phak a, internet hmangin khawvel in thlir zung zung thei a. Chuvangin in tan kawng a inhawng a ni. Keini khawnvar hnuai zir thin te mah kan inziak tling thei nih chuan nangni phei chu sang takah in invawrh thei ang tih ka ring. Kei phei chu Chief Minister PA ni chunga exam kha ka ni a, lehkha zirna hun ka nei lo tluk a ni. Thangthar te hian chhelna leh tih tak zetna nei ula ka duh hle. Tunlai thangthar te hian sincerity hi kan tlachham deuh em aw a tih theih. Tak ngul reng tur tihna chu a ni lo. Mahse, kan thil tihah hian keimahnia a tha ber hi i thawh chhuahpui thin ang u. Hei in chanchin kan han ngaithla a, tam tak kha educational institution tha tak atanga lo chhuak te in ni a, a then te kha sorkar hna thawh lai tha tak tak nei te in ni, in lawmpui awm khawp mai. Heti chung pawha India rama kan lang pha ta mang lo erawh hi chu kan vei zual a ngai hlein ka hria a. Chuvangin midang el lovin mahni in el ang u. To excel oneself. Vawiinah hian nimin aia tha ka ni ang. Naktukah vawiin ai hian ka tha leh ang tia mahni leh mahni nitin kan inel hi a ngai a ni. A dawn leh chuan in hnathawhna leh in nun kawng tinrengah chhelna nei ang che u. When the going gets tough, the tough gets going tih a nih kha. Mizoram tana thawk tura lak in nia hmun kilkhawrah te in insawn kual fo ang. MCS te phei chu service dang zawng zawng ngaia kal kilkhawr in ni dawn, tough a ngai hle ang. Chu mai ni lova in hna thawhna leh in hnathawhpuite lakah pawh tuarchhel a ngaihchang a awm dawn. Chung hunah chuan self management a pawimawh em em dawn a ni. Tute pawh hi thil chi hrang hrangin min hual vel a, lawmna lam ni kher lo harsatna manganna khawharna beidawnna ten min hual vel fo mai. Rilru puitling tak neih a pawimawh a, emotion control ah hian kan inzir a, kan inthunun a ngai khawp mai. Harsatna a lo thlen hunah hmachhawn thei turin tun atanga rilru lo siam a pawimawh hle a ni. In hnathawhna a inpekna tak tak nen hna thawk ula, rinawm takin thawk zel ang che u. Pathian pawh hian chutiang mi chu a duh thin a. Bible-ah hian Lal Isua tih lohah chuan Thuthlung hluiah Mosia leh Thuthlung tharah Paula an langsarin an ropui a ni. An pahnih hian khawvel thiam lamah pawh an duai lova tih tak takna nena thawk thin an ni a, Pathian pawhin a ko chhuak ve ve a ni. Mi tul tak te hi mi man tlak an ni thin a, Pathian hian kan theih tawk mai ni lovin theih tawp a thawk thin te chungah hian hna ropui a nghat thin. A hunah office thleng la i tih tur tha takin ti la, zah i kai ang. Office tlai reng mai, pawi panga em em mai, chhuahna tur hre fo mai nih loh tur. Kan hna hi Pathian min pek a nia kan zah tur a ni. Mahni eizawnna zah thiam lamah hian hnam dang kan tluk lo fo mai. Mahni eizawnna thawk mumal lo khawpa pawl hrang hranga inhmang sawi tur te hi kan la awm nual a ni. Heng hi third world country zia a ni a, kan paih ngam a hun tawh a ni. Mizoramah chuan social obligation kan ngah lutuk mah mah a ni. Kan eizawnna pui ber hian kan hun tam ber. a luah tur a ni a. Hei Delhi te kan en chuan a hunah office an thleng vek a ni. Zanah hian dar sarih, dar riat, dar kua thleng an tam em em, overtime allowance an sawi ri lo reng reng, an thawk mai ni. An lo thawk rim tak zet a ni sorkar hnathawk ho khuan. Ka mit ngeiin ka hmu a ni. Mi ram hnathawh nasat zia hi. Keini chu kan han bang tlai dek dek a kan phun nghal mai ni. Chuvang chuan kan thawh rim loh chuan mi rual kan ban dawn lo tih hi kan zir a ngai hle ni. Kawng dik lo chu a zawhtu tam mah se kawng dik a ni chuang lo. Kawng dik chu zawhtu tlem pawh ni se a tlovin a tluantling zawk thin. A chung lam atangin chutiang chuan ti mai rawh, chutiang chu kan tih thin dan a ni, rawn ziak chho mai rawh an tih pawhin nang chu thu dikah ding ngam ang che. Thu dik loah chuan no sir ti ngam ang che u. Chu chuan huaisenna leh mahni inrintawkna a pe zel ang che u. I nunah principle fel tak nei la, midangte zah thiamin ngaichang thiam la, amaherawhchu thil dikah chuan mahni chauh pawh ding ngam turin huaisen ang che u. Mizoram Public Accounts Committee ah hian ka hriat sual loh chuan Chairman ni rei ber ka nih ka ring a. CAG tena audit objection an neih chi hrang hrang an chin fel zawh loh PAC kutah lo lut thin a ni. Officer tam tak kan ko a kan interview a, evidence te kan la a. Kan han inhrem dawn tak tak chuan A dik chiah chuan officer te thiam loh ni lovin an chunga miten tih tur an hrilh ti mai an lo tam em em tih ka hria a ni. Politician dik lo te avangin kan official ten an tuar nem em em tih pawh ka hria a ni. Chuvangin tun hnuah reng reng chuan note siam zel tawng che u tiin ka fuih thin. As directed emaw as desired or as discussed with Minister such and such khatiang khan reference siam zel ang chu. Chuti lo chu nakin an rawn chhui ang cheu nga, an ni chu an lo bo daih tawh nga a maw in phur dawn tih hi ka zir e ka hrilh ngun a ka fuih nasa em em thin a. Zainah pawh hian chutiang dinhmun chu in dai dawn chiang a ni. Tah chuan huaisen takin ding ngam ang cheu. Huaisen taka in din ngam chuan tuman an ti lui ngam lo ang chu. Achievement neih tumin hna thawk ula, ram hmasawn nan danglamna thlentu ni turin in rilru seng ula, in theihna hmang ang chu. Hming thatna, zawmna leh chawimawina te hi khel a nei tum chi a ni lo va, rights anga claim theih a ni lo va, sum leh pai lei theih a ni hek lo. In lakah zahawmna hlawh chhuak turin hna ka thawk ang an lo ti angin thil tih hmanga hlawh chhuah chi a ni zawk. Mi bik pakhatin khawvel a tih danglam theih zia hria ula, chakna thahrui insiam tharin phur takin khawvel hi hmachhawn zel ang che u. Chutih rual erawh chuan inhriat reng tur chu hming tha tur hian hun rei tak thawh a ngai a, mahse hming chhe tur chuan minute khat bak a ngai hauh si lo a ni tih hi. Gautam Goswami 1991 batch IAS officer kha Time Magazine Young Asian Achiever Award dawng thei khawpa mi chung chuang ni mah se, Bihar flood scam khan a hming thatna a khuh bo nasa em em a ni. Fimkhur takin kal ula, rinawm takin hna thawk ang che u, rinawmna ai hlu hi a awm lo a ni. Sorkar hnathawk in ni dawn a, sorkar dan angin hlawh in la anga in pension huna in inenkawlna tur thlengin NPS kal tlangin in inkhawl dawn a ni. He mi chungchangah hian ka sawi duh chu kan Prime Minister hian financial inclusion hi a ngai pawimawh em em a, financial inclusion hi financial literacy tel lo chuan duhthusamin a hlawhtling theiin a rinawm lo a ni. Hemi kawngah hian kan la sang lo hle a, hausak thut duhna hi mi tam tak zingah a la lian khawp mai. Officer tha nih mai bakah sum enkawl dan te, budgeting te, investment leh personal finance lamah te hmasawn tum ula, sorkar tan inchenfak awm lehzual ngei anga hei kan ram dinhmun enin a pawimawh em em a ni. Awle MCS ten department hrang hrangah nia hna chi hrang hrang in khawih anga, BDO atangin administration in keng kawh chho anga, magistrate te in ni anga, mipui hamthanna tan te, democracy tundinna tan te in thawk chho ang. Sorkar thluak bur tha tak nih tum tlat ang che u. MPS te hi mipui thlamuantu tur, miten harsatna an tawh huna an belh tur in ni dawn a, rinawm takin thawk ula, thil dik lo chu huaisen takin hmachhawn ngam ula, bukna leh tehna dik hmang zel ang che u. Hei, Police a lo awm tawh ka ni a, Kohhran upa te kan ni a, Kohhran upa kan nihna atanga mi harsa tanpui ngai kan hnena lo kal hi tlem te an ni. Police officer kan nih chuan nitin harsatna nei mi lung ngai kan dil a ni. Chuvang chuan rawngbawlna hmun remchang lutuk a ni police service te hi. Pathian rawngbawlna kan mihring puite tana malsawmna nihna hmun remchang lutuk a ni. Hei MPS te chuan Secretary pakhat in nei thei ve a. Tunah hian MPS atanga Secretary hi Secretary Fishery Department a awm daih mai a. Engtin emaw ni kan tih dawn ni? A intuha lo hle in ka hria a. MPS atanga Secretary post hi a equivalent post remchang zawk dang kan zawn a ngaiin ka hria a. Chutiang bawkin MFAS te pawh Secretary pakhat an nei thei a, in nei thei dawn a, in nei thei mek a. Kan han luh tirh khan MFAS a senior ber chu Secretary Art and Culture a ni daih mai ni. Chuvang chuan Finance Department ah kan la let leh tawh tunah chuan. Kan awmna tur hmun deuh bik te hi a awm a ni a, MFAS te hi kan ram sum enkawl tur te in ni chho zel dawn a ni. Financial Management hi accounting ringawt a ni lo tih hriain kan ram economy than chhoh zel theih nan theih tawpin in ngaihtuahna leh in hun seng ang chu. Mizoramah hian finance kan han tih hian Bel leh paih a chhiar kawp kan chawh dik chuan financing hi, financial management hi accounting emaw kan ti deuh tlat a ni. Heng te hi a dik hlel a. MFAS te hi kan la mamawh belh em em a, hei finance kan enkawl a, kan indai lo zia hretu ka ni. Department hrang hrangah an la mamawh belh a, hemi avang hian kan che thei lo a ni. Tuna Fifteen Finance Commission ina kan Village Council te tana award a rawn pek pawh kha 2021 to 2022 financial year ami kha an la dawng thei lo a ni. An la ti fel thei lo. 22, 23 pawh an la la miah lo cheng khat mah. Ni thum hnih li phei chu sawi thu a awm lo. Accounting a fel thei lo a ni. Chuvang chuan MFAS pakhat chu va pui rawh kan ti ringawt mai ni, LAD lampang. Chuti a nih loh chuan kan dawn tur pawisa awm reng dawng thei lo awm tlat mai kha a za pawh a za thlak a. Chutiang kawngah chuan heng kan finance lampang service te pawh hi kan la mamawh belh zel dawn chu a, ram in development a thawh nasat poh leh Financing lampanga mithiam kan mamawh belh zel dawn cheu a. Tin, MIS te pawh hi mipui leh sorkar inkara palai in ni a, hna pawimawh tak a ni. Palai hna rinawm taka inthawh ngai a ni. Nakinah chuan sorkar tlangau in la ni dawn a, inpu te thusawi thiam vak lo te kha nalh deuhin ziahsak ngai thin dawn a nia. Chutianga thu leh hla lama mi ril, mi thiam in nia ngai a, tunah hian MIS ho hi in indaih lo em em tih ka hria a ni. Nakinah chuanin publicity kan uar zel dawn, kan lang tlang tual tual dawn khawvel hi. Chungah chuan kan kut ke tur chu MIS te hi in ni a, district level ah te, a aia hnuai level ah te pawh hmun in la neih belh zel a ngai dawn a, chungah te pawh chuan tun kan dinhmunah hian kan indaih lo em em mai a, heng te pawh hi kan sum dinhmun a zirin la tihpun zel tura rilru a awm mek a ni. Hlawhtlinna hi hna hmuhah a innghat lo va, hna in hmuh hian in career a intan dawn chauh zawk a ni. Mizo zingah pawh All India Service leh Central Service eng emaw zat kan awm tawh a, tam tak an pension chhuak tawh. Chung zingah chuan thawnthu ngaihnawm leh thangtharte thinlunga nung reng tur achievement nei an awm mual an awm nual a ni. Nangni pawhin in thawnthu inziak tan dawn a ni a, in nun uluk ang che u, thlir let tlak thawnthu ziak ngei ang che u. Tin, hei zainah hian service hrang hrang batch khat in ni a, nangmahni service bing te te kha ngaihtuah lovin service danga mi in batch pui te hi a rei tial tial ang a, in la in mamawh tial tial ang. Tunah hian Central ah khuan Union Cabinet Minister zingah te pawh kei pawhin batchmate ka nei a ni. A nuam em em bik a ni. Thian angin kan inkawm a, kan inkuah a, thil ti awlsam bik a ni. Hei mahni lawkah kan han zin thla a, mimal relationship hi pawimawh em em a ni. Tunah hian financial year a tawp dawn a, election an puang tep tawh a, chumi hma reilo te ah hian department ang ni lo, official ang ni lo a personal relationship kan build up avanga kan dawn tur hi vaibel si za tel a awm a ni. Chu chu kan buaipui mek a ni. Hei vawiinah pawh department pakhatah chuan crore 40 rawn tir thla la kan lo peng che an tia taktukah hian director pakhat a sil nen lo kal sela tawk mai an tia naktukah hian ka tir thla dawn a ni. Khang zawng zawng kha personal relationship avanga lo awm a ni. Chungah chuan connection neih hmelhriat tha neih hi pawimawh em em a ni. Chief Minister a lak luh ka nih dawn khan Sikul ka kal lai ka batchmate zawng zawng ka sawm vek a ni. Tin, All India Service a ka batchmate ka sawm vek bawk a ni. A inhriattirna hun kha a a tep ter em avang khan an lo kal hlei thei ta lo a, min lawmpui em em vek a, thil ti awlsam a ni. Tin, Mizorama hnam dang kan rama sorkar hna rawn thawk te hi Haw chak em em in kan siam a, Mizoram ning ngawih ngawih in kan siam a, a tha lo khawp mai heng thei. Kan kawm ngei tur a ni. Khu lama Delhi lama an chhuk thlak leh hnuah an tangkai em em a ni. Chu chu thil awmzia a ni. Chuvang chuan batchmate te ngat phei hi chu in pension hnu thlengin in theihnghilh tawh lo vang. Kan upa tual tual a thian thar siam hi har tual tual a ni. Chuvangin all times are dearest, all, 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 all times are sweetest, all friends are dearest tih a nih kha. Chutiang chuanin batchmate ho hi chu nakin zelah pawh inhria ula, chhiatni thatni ah pawh inti dial dial ulangin tih kha kan chah duh cheu ni. A pawimawh zia department hrang hrangah in awm ang a, He lamah a then Secretary te an lo awm ang a, Finance Concurrence a lo awm ang a, inbatchme te an lo thut vang chuanin awlsam em em dawn a ni. He lamah eng emaw harsatna a lo awm ang a, MPS inbatchme te an lo awm ang a, hetah thil eng emaw publicity te an lo duh ang a, MIS inbatchme te an lo awm ang a. Khatiangah kha chuanin cooperation kha tha bik a hnathawh a awl em em a ni. A tawp lam atan chuan kan ram hi kum 40 dawn state a ni tawh a, state danglam dinhmun chu zin chhuah hian a chiang bik a ni. Chuvangin nang leh kei hi kan ram hian min ko va, muang hman kan ni tawh lo va, corrupt thei kan ni tawh lo. Politics atanga kan tih tur a awm a, official atangin tih tur a awm a ni. Nang i hmunah kei ka hmunah tiang deuhin kan ram tan hian kan awmna hmun theuhah ding chhuakin Ke pen ila, nitin vawiin chu kan ram tan aw tiin kan ni khat zel hi hlan ila, mel tam tak kal turin rilrui siam ang u, chu chu Pathianin ram min pek chhan nama min siam chhan a nia, vawiin atangin rilru thar nen kan puan ven insawi ching ang u. Nama chiang lo chuan zahawm tak tak ngai lova an ropui thei lo. Nama min siamtu hi a zahawm a, chuvangin he hnam tundin zel hi kan ko ah a tla a ni. Kan ram innghahna backbone lo ni tlat zel ang che u. A tawp berah chuan chhungkua ngai pawimawh turin ka chah duh cheu a ni. Then chu nupui pasal in la nei lo mai thei, nei tawh pawhin awm mai thei. Kan hna ah kan buai em em a, officer tha tak niin lawmman pawh kan hmu a ni mai thei e. Mahse, chhungkua a chhiat chuan awmzia nei lo. Chhungkua a chhiat chuan Kohhran tha awm thei lo, NGO tha awm thei lo, Sorkar tha awm thei reng reng lo. Chuvangin a bul chu chhungkua a ni. Engang pawhin buai ula in chhungkua theihnghilh ngai lo ang che u. In pasal te, in nupui te, in fa te, in tu te an tan hun in siam hram hram rawh u. Zoramah hian India ramah nupa inthen tamna ber kan ni. Love marriage kan uar a, it's my right kan tia, it's my life te kan tia. Love marriage kan tia, inthen kan tam ber. Hetiang chhungkua atanga ram leh hnam siam hi a har em em a ni. Chuvang chuan Mizoram sorkar officer pawimawh tak in ni dawn a, inawmna vengah chhungkaw entawn tlak lo ni ula, inawmna kohhranah chhungkaw tangkai lo ni ula, tichuan chhungkua ber a him chuan kan ram leh hnam hi a him dawn a ni. A bul chu chhungkua hi a ni tlat mai ni. Tunah hian chhungkua chaw ei hun a ei tlang ngai lo, thawh hun a tho tlang ngai lo, mut hun a mu tlang ngai lo tam tak kan awm. Mahnia centre pakhatah ka kal chuan Chief Minister atana lak luh ka nih veleh kan in pawh thleng lovin centre pakhat ka tlawh a, thalai zariat leh 50 an lo thu mur mai a, thawh chhuah nei lo hlim. Ka rilru hian a ni. Khang te leh an chhungte inkar kha hetah lung inah te lo tang an lo chhuak a, hawna tur nei lo an chhungte pan ngam lo te, chhungten an lo duh tawh loh te kan awm fer fur mai ni. Chuvang chuan kan ramah hian chhungkua siam that a ngai a, hei a kan sawi leh hram duh chu kan Synod hianin Home kan nei ve a, hei kan Moderator pawh hian kei a inhre chiang daih zawk ang a. Chuta kan Director pakhat chu kan chawlhmun Kohhranah Pathian nizanah thusawiah kan sawm a. Tute nge tam ber inenkawl zingah khian kan ti a, chhungkhata fatlum ber a naupang ber kan ngah ber a ti tlat mai na. Chhungkua unau zinga tlum ber a naupang ber an pen sual nasa ber. Engvang nge kan duat sual tihna a ni. Thenkhat chu officer lian fanu te kan nia thleng sil dan pawh kan hre lo, bai chhuan dan pawh kan hre lo. Engtin nge chhungkua kan din hunah kan awm ang? Khatiang kha nia vangin kan tu kan fa te kan duat lutukna lamah te hian hum sual an lo dai a. Hawma a lut tam ber te an lo ni ta mai te hi chhungkua kan en let hi a ngai hle in ka hria a. Chutah chuan sorkar khai dingtu mipui chung lama leng tur in nih piah lamah hian chhungkua ang pawhin khawtlang entawn tlak ni turin ka chah ngawih ngawih cheu a ni, ka lawm e. A va ngaihnawm ve. A tirah khan lo inrawlh ve lo react kha ka tum a nia, amaherawhchu ka ti tawp phal lo nih kha a ngaihnawm lutuk a. Pu RK Lianzuala te pawh min ti hrechhuak a, a kum kha ka hre tawh chiah lova, MCS a inziak tling thar te chawimawina hun an hman a, a fuihna thu te kha rilru ah khan a la cham a. A tawp nana ka han sawi ve duh chu hna hi a ti tha duh te, a taima te leh thawkrim tan hian Hna hi a lo la vang reng reng lo tih hi Chief Minister fuihna thusawi atang khan ka rilru ah a lo lang a ni. Pawh ni sela, tun tum atan chuan duh tawh leh phawt ang.